question parukna en leila 1 million viewer hian atlang pui thu in average chalakin engzat vel nge kan thlo ti ania malama kan soi tawng khanin factor chi hrang hrang om theya kan thlo tidang lam thei emo kan thlo effect thei chi hrang hrang factors pasari vel oma pakhatna chuanin kan video upload sei zong khania hei video kan upload a then chu minute nga te ania then chu minute som nga lai te poni theya film le documentary le music video azirin kan video content azirin kan video upload sei zong le nge toy zong kha ain anglo theya chumi zir chuan views kha entinan views sang khat ro ro po khanin a video sei zong le toy zong azir khan adang lam theya omzia chu video a sei na chuan ads display le ads alolan na chance ads click na chance kha atamani video toy kha chuanin ads lolan na chance kha tlema chuwang chuanin views kha inang ma se atam zo inang ma se ads kha in display nem emo atlem emo chuan thlo kha effect don ni chuwang chuanin video sei zong kha apoi mo ni chuan panhina ads display ni china kan soyang khanin video sei a chuanin display nema video atoi kha chuanin atlang pui thuin ain ads display kha atlem ani ads display tlem kha chuanin thlo atlem ani maya ads display tam kha chuanin thlo atam ani mai ni chuan pathumna ads rate ania advertisement te hi kan hria tangin rate ania chu dollar ang chuan dollar 0.01 atanga dollar 0.15 ania India paisa chuan duli atanga chengkhat duli in karvel ania ads pakhat hi chuwang chuanin khata khanin ads kha asei chi te ads man to chi te lo ni khan views inang ro ro apo khanin adang lam theini chuanin ads type ani lenga palina chuanin ads kha chi hrang hrang oma hei skippable chi te non skippable te a oma chuanin ads apo khana sei chi le sei lo chi te lo oma chuwang chuanin ads sei chi kha chu aman te po lo towa ads toy chi kha chu aman po lo tlem zok thin ani chuwang chuanin ads type azir khan views kha sang khat ve ve ni ma sela a hlo kha ain ang lo theini chuan pangana chuan location azir ani leya US kan ti te Italy te Australia New Zealand Canada kan ti te hi YouTube advertisement rate thatna munania India te chu medium pol kan nia khung Nigeria te Africa ram te khu advertisement rate achiat na ten nia chuwang chuanin kan location kan omna zir khan views kha sang khat ve ve apo khanin kan thlo khain ang lo theini ads rate kha kan location azira adanglam ve vio wang khanin chuan parukna chuan dollar exchange rate ani leya dollar hi hai India paisa po tuna hian somsari le pali vela ni mekin ka hria cheng somru ka tanga somsari panga in karvela hian a fluctuate rengani adanglam renga acherenga chuwang chuanin hemia zirpo hianin thlo kha adanglam ve theiani tin apasarina chuanin a video kan en rei zong azirani leni video sei zong te tin kan location te ads display te khatiang chi hrang hrang kan soya video kha entinan lo sei view ma sela kan en rei pe chuan si lo chuan a content kha kan du lo zong te lo ni ta se minute som nga video po kha second som panga lekte minute khat lekte kan ena kan skip de kha chuanin video akhan ads kha display tam tak tur kha kan en thailo ta chuwang chuanin views kha tam view ma sela kan en chung rei zong watch hour kha atam si lo chuanin ads display kha atam don chuang lawa chuwang chuanin video sei zong le toy zong kha ani rualin kan watch hour tam zong kan view rei zong kha apoi mo ve thoni khang factors pasari te kha thareng chung khanin tihian an khai khom don taila keima bi kania chuan India kan oma ti chuan views sang khata hian keima bi ka chuanin dollar chan ve ang vel hi kan thlo ta a chuanin dollar khat thlo tur chuanin views sang ni nei angai ni views sang ni kan nei chuanin dollar khat vel kan thlo ang zel ani ta
ti chuanin approximate in han chu tai la a video ho zong zong kha hlo ang chi kha ka en ani video zahni ai tam ka upload to chung ho chu kan en ta kan chu char ta average in view sang khat kan ei khan dollar chan ve vel ka hlo ta ni ti chuanin ni china kan soeng khanin view sang ni kan ei chuan dollar khat vel hlo kan ta ti chuanin ti hian mathematically in han chok tai la 1 million views kan ei chuanin dollar zanga vel ka hlo don ani dollar zanga chu India paisa chuan 74 in han puntir ta ila cheng sing thum sang sari bor vel ani ti chuan cheng sing thum sang sari kha 1 million view kan ei chuan ka hlo don tina nia ichia kan soeng khanin factor sang sang oma hei chu then khatta na tlem mai theya keni de chu educational lampang ti kan ni wang khan en le view kha kan nga vak lawa mai ro chu comedy te music lampang chi te tin entertainment lampang ti ho ta kha chu an en tun tam boka 1 million view te po nei tam taka no mani chu wang chuanin atlang puin chu don taila view sang khata hian dollar khat vel hi youtuber tamzo khian India ramani chu abikin Mizoram a hian an hlo pha karinga chuti ni chuanin 1 million views an nei chuanin dollar sang khat vel an hlo tlinganga dollar sang khat chu India poisa sing sari sangli bor velani chu Mizoram le India tlang puin 1 million view anei ho khan an hlo pha kan ringani alo bera po singa tal chun hlo karing 1 million view a hian ti chuan example pakhat kan pek le du lok chu YouTube a khan US mi pakhat YouTuber khan 1 million views anei a hlo zat kha ron show ta chuta chuan 1 million view video a khanin dollar sing khat le zaria somnga a hloni 1 million view video pakhata khan 1 million view a khan dollar sing khat le zaria somnga hloni dollar sing khat chu India poisa chuanin nuai riat velani video pakhat 1 million view a khan India poisa nuai riat chuang a hlo phani chute tang chuanin 1 million view hian engza vel nge a hlo phak ti kha average in lo chu thiam to mai don nia question pasari na lut leila h pakhat hi atlang puin engzat nge a rate h rate kha ani don ta atlang puin dollar 0.01 atanga 0.05 dollar in karania chu India poisa chuan dulia tanga cheng khat in kar bor velani h pakhat hi dulia tanga cheng khat in karani pakhat ani chu h khat per click ani kan soeng khanin dollar Indian rupee exchange rate hi ain anglawa a fluctuate renga cheng somruk panga tanga cheng somsari panga in karvela hianin a fluctuate renga cherenga chuwang chuanin aza dikta ke ro hi chu asoi theilawani question pariat nan lut leila Google AdSense hi enge poimo na tinia an soeng khanin technical lutuk chuan kan soilawa atlang pui minol puina kan hria thei darang tur khan kan soyanga YouTube account kan neita chuta chuan YouTube atangin poisa hi kan la chuak thei mi alo ni hlote kan la chuak thei lo ta chuwang chuanin Google AdSense account kan siama kan YouTube channel account nen kan linka ti chuanin YouTube pa kan hlote kha Google AdSense account atang khan kan la chuak thin ni Google AdSense poimo na chu YouTube pa kan hlote lak chuana ni tila toizongin afam kimin karing chuan Google AdSense account hi engte siam tur nge ti nia Google AdSense account chu YouTube channel account ni siamna email le password atang khan a hon theya ani lo pon I Google account atang po khan hon the ni Google AdSense le YouTube account hi engte link tur nge ti nia YouTube channel account setting a khan Google AdSense account link na awma chumi link option a chuanin ilu tanga YouTube account le Google AdSense account kha i-link donani ti chon i-link zo hnuwa chuan YouTube pai hlo zate khatiang chi zong kha detail takin Google AdSense account a khana lang donani question som pakhat na blog le website ta kan hlo te hi Google AdSense account atangin kan la chuak donem ni ti nia hei hi blog le website te kan siam thina YouTube account chawlo te po hi kan siama entinan YouTube account khalo da thataila
blog te website te kan siam ta chumi kan blog le website ta poisa kan thlo te kha khami blog em website tang khan kan la chuak thei lo ni la chuak tur khami poisa kan thlo te la chuak tur chuan Google AdSense account AdSense atang bok khanin lak chuanga ya chuwang chuanin blog le website te kha YouTube account te poni thawanga khang te kha khanga kan poisa thlo te la chuak tur chuanin Google AdSense account kha kan hona chuanin khami website emo blog emo YouTube account emo kha Google AdSense account en kan link angai ni khoisun som pani na YouTube thlo hi engtika nge kan lak chhuat theyang tinia hi zona tam takania abikin YouTube account kumnga kumsom chuang lo khoi tan kha chuanin hi chu thil ol sam tak chuni ma sela YouTube siam tiremo YouTube account YouTube channel siam tir tan chuan hi zona tam takania YouTube thlo hi dollar za India rama hian dollar za hi minimum threshold ania a country wise in country chang a country zir khanin minimum threshold kha ain anglawa minimum threshold kan ti chuanin kan thlo lak chhuat theina na minimum balance ani chu chu ani a kan omna zir khana danglam theya kha minimum threshold ka mero chu India rama chuanin cheng za ani dollar za ani India poisa za ni lawin dollar za ani dollar za atlin huna Google AdSense account atang khan thlo lak chhuat theini khata khan example pakhat kan siam le lok du chu YouTube channel chaulo kha account dangi nei theini entinan blog te website te poi siam theya khang te kha i monetize vek ani chuanin Google AdSense a khan ein thlun zom vek boxia YouTube te blog te website te WordPress te poni thei thawanga khang blog chi sang le website chi sang ba ka YouTube atanga i thlo zong zong kha totalin Google AdSense account a khan a total kha lang don ani chuwang chuanin YouTube a khan dollar za kha lo hlo tling lo mala dollar somnga vel te lo hlo ta la YouTube atangin chuan blog atang khan somni vele mo website atang khan somnga vele mo lo hlo ta la ti chuan total khan dollar za tling ta ni dollar za somni chuwang ni ta chuwang chuan YouTube a khan dollar za hlo tling lo mala Google AdSense account a khan blog emo website te khatiang kha i link thoni chuanin a totala dollar za atlin chuanin YouTube a khan dollar za kha hlo tling lo ma la poisa kha i draw chok thei thawani kha kan lo hriat thiam nan ani amero chu blog te website atang te poisa ila lut lo ania YouTube chi isiama YouTube atanga poisa la lut ni chuanin aw samjong chuanin YouTube a khan dollar za i hlo tlin ma kha chu Google AdSense atang khan poisa ila chuak thei lo ani hlo hi thlatin lak chuat tur nge nia dollar za atlin chuan kar khat hnuah pawh ni se draw chuah thei ti ni leya a hmasa zawk a kan changa hlo hi thlatin lak chuah thei chu nia a mai ro chu dollar za atlin angai ni dollar za atlin lo chuanin the antinan February thla hian dollar somnga ka lo hlo ta chuanin thlatopa chuan alak chuah thei lo ta ni dollar somnga ka hlo chuan February a ka hlo chuan March a akai le ta nga March a khan a carry over lenga balance kha chuanin March thatopa khan a in total ta nga February le March kha khata total kha dollar za aya tam chuanin antinan dollar za somni telo ni ta se ti chuan March thatopa pawan kan la chuak thei mai lawa a next month April thatopa kan la chuak thei don ani kha aya fi ade uzokin han soitai la dollar za kha tikhan lo tling ta dollar za tlin chuan a thlale first week le second week vela khan poisa kha Google AdSense lamin an ron total ta ti chuanin payment option te kha thrin ani payment option oma chuta chuanin dollar za tling ma sela idu chuan ila chuak theia idu lo chuan ila chuak thei lo thoni amero chu default tai da ni chuan dollar za atlina la chuak nge turanga iset ani chuanin payment setting a khan dollar za kha atlin vele dollar za chi kha automatic in aroin draw chuak anga chu payment pay out hun hi niche kan soeng khanin March a khan dollar za lo tlin chuanin April khatop lam ni som ni atanga ni som ni panga in kar vela khan an ron pay out thin ani chu kan account na kan bank account na
direct in ron lu don ani khami kha afia lo ni chuanin nang mani pon Google ate YouTube lama te in lo search anga fia taka soi fia na omani chuanin som palina hian dollar za atlin chuan lak chu ange tur nge a khol them tinia nichin khan ka soi thuak towa dollar za hi minimum threshold ania dollar za atlin wanga lak chu ange tur ti om lawa dollar za dollar sang khat dollar zanga atlin huna lak chu tur khan payout tur khan Google AdSense account ai lu tanga payment setting a khanin ilu tanga ta khanin schedule te ani lo pon payment limit kha iset theini zanga dollar zanga iset chuanin dollar zanga tin ma kha chu culture charanga zanga atlin huna kan soyang khanin athlale thatop lama ni somni atanga somni panga inkara khanin payout theini thakha chunga YouTube hlo hi dollar za tling lo ta se tinia hei po he ka soi to thuakin ka hria thakha chunga kan hlo kha kan YouTube hlo kha 29 February tha dollar za kha kan hlo tin lo chuanin a next month ta khan in carry over anga dollar za atlin huna alak chhuwa theini dollar za atlin lo chuanin engma problem om lawa alak chhuwa theilo ani maya amero chu a next month mi nen in bel chozel donani a next month mi nen polatin lo chuan a next le mi nen in bel zelanga dollar za atlin huna alak chhuwa theini a top na bera chuanin YouTube hi tunlai eizon na tan atlingem hei ka soi thiam chi lawa YouTube account kan siamani a professional tur tak taka kan ti ni kha chuanin regular taka video upload tangaya regular taka kan upload lo chuani omzi om lawani chuanin kan content kha video content kha thatangai boka min an endu zong te khatiang kha en thiam ngaya tuna kaini ka channel ang te chu educational videos anita zirna lampang hoi chu Mizoram ma ngai po mi za asom po hian an tuipui phak lo mai theini chuwang chuanin keima hian educational video lampang hi YouTube hian eizon na turin mangdon taila chu a theilo tlukani Mizoram anga chuan a chan chu population kan la tlema zirlai a endu tur po kan tlema ni chuwang chuanin educational video lampang kan ti doni chuan eizon na tan professional job sang tak taka valani tur chuanin atling tok lo ni amero chu entertainment lampang te music te film lampang emoka tiang lampang kha mi pui endu zong views tam thei zong ang chi ma se YouTube guidelines le enge monetization rules ka tiang kha a policy ti chechuang si lawa ma ania original content video content thatak tak kan siam thei kha chuanin e zon na tling takani e ka tingamani chuwang chuanin YouTube channel siam zel tur te pon kan hriat tur chu YouTube channel kan siam ani chuanin e zon na a kan mangdon ani chuanin regular content kan nei ngaya zai thiam te big takin zai thiam te chu soilawa leng anni te chu lar de ani phei ka chuanin thakata voi khat upload poni se 1 million view kha an nei nga zelta ti chuanin nitan kha chuan harlo amaro chu milar sa ni lo tan khanin thori manga emema regular taka video upload angaya inconsistent de emo regular lo taka video kan upload ani kha chuanin viewer so kan subscriber ho te khan kan video upload hun te kha an thin lawa chuba ka an tuina te kha lo tlahniam ve theini mi kan video te nga khlel takin an lo changa mi be seina kan va phak le si lo kha chuanin enge view te kan nga lawa subscriber te kan nga thin lawani chuwang chuanin YouTube channel YouTube shim hi ezona mang tu chuan kan taima ka ngaya creativity kan nei ba ka regular taka kan update kan upload angai kan tuipui angai thildang zong ka sana kanin pumpek ve ngai ni tikha kan soi ve thei ni